chiat na laka Khawvel lo chhanhimtute te tuntuma hian kan tar lang don ani Vasily Akhipov kumsang ka zakwa somruk pahni kha Khawvela ram thil ti thei pahni Soviet Union le US te inep wanglai takania Soviet hian Cuba ral thuam zuk chekin US lam a hoivu maya borua ka sausangin indopui pathum na chu englai poa chuak thei hi ni maseram pahni te inep na hi tlang thang lem lo takin atop thunga chu kumsang ka zakwa somruk pahni October ni saria khanani Soviet submarine B-59 chuan US in tuipuya Cuba tlo pona adan chu thian fai tura thupe ka donga submarine hi tuipui thuk taka biruma se US Navy te chuan anlo muthei tho thunga atno kiana turin US hian puak thei thil lo omlem lo mangin awa beita a chu submarine an commanding officer te chuan US in a beina ngain anlo thin rim pui hle hei hi indo tran na ni e tin nuclear ral thuam manga chan let chu an thutluk na nia thu nei tu sang jok phalna an la zui ta ngalani phalna an lak na hian officer pakhat Vasily Akhipov hi an paltlanga ani ro chuan puak thei thil manga an ron room thaina chu in beina angai ngam lova ral thuam chelek lo turle an tui hnuai long chu oxygen an nei chung tui hnuaya omtlat turin commanding officer te chu a thlem ta a officer te hi abeng dai thei ram bokane tuipui chunglama an han chuan Vasily rinange in dona lam hoi anilova him takin an tui hnuai long po chu an hnu kir theya commanding officer te thutluk na kha nial lo ningat se chu indo pui pathum na hi a chuak dai to don tinane athil ti hi puanzar lovin a omreng he a kumsom thum hnuwa US chuan a hreve chau bokane Stanislav Petrov kumsang zakwa somriat pahnia din Sarpukhov 15 hi khothlang ramte thli thlaina ta na Russia thalem anvilna munania abigini US in Russia chu missile manga aron bei thut poa lo hre masatu turle ral kheldar lo votu turane ahma kan soitak Cuba ral thuam chek tilova chuan hei hi Cold War laya US le Russia te boruak so san le ber trumania rampahni te chu nuclear ral thuamin aninep ut mayane Sarpukhov 50 na hian kumsang kazakwa somriat pathum September thla khan Lieutenant Colonel Stanislav Petrov hi duty-a ral kheldar chu aron ritawa wa mayane ahanen chian chuan US in missile panga chu Russia lama aron thon chhownin thalem chuan alo hmune Petrov hian thunei tu sang lama hrilani chuan indopui pathum na chu khelovina chuak ngal dona hunan nei lain Russia chuan na takin achang let ve ngei donane chumi hunlai chuan du thlan tur pahni aneita a pakhat jok chu indopui pathum na chaw chuanin pakhat le chu hriat lo dera chiatna nasa taka thlen lo na tura trong trai ane kum khatemo or chau an khol hi manala ni awangin du thu asam lo hle boka chu wangin Petrov chuan ral kheldar dik lowani te po abe sei boka nga ri chu thlangta ne anua Petrov hian athutluk na chu tuilai rap tak mewa siam achan ve dik thei achan vedang dik lo thei ni na soi hial bokane vanei thlak takin abe se yange in ral kheldar chu adik lo hi lo nia equinoxa fawang boruakin ron siam chau hi alo ni ome chanle turom lo pui nataka Russia na chanle turle Khawvel top na hial po thlen thei tur chu Petrov hian alo dangta ne Norman Borlaug Father of Green Revolution anti mai Norman Borlaug hi mitam tak chuan ani aya mi hring nun chhanhim tunasa hi anom kher lowang anti thin thingle thlai phun konga le an genetic lama PhD nei ngat tania kumsang khazakwa somli chawa khan Mexico chuan lo nei lama harsatna nasat takan toka chumitruma an ron le an harsatna sukiang tu chu ane Mexico lo nei tu te hian chul hlui an ri zel awangin an leilung chuan hanna anei meu tolova thlai te chu natna ina e chereng to mai bokane Borlaug le ho te chuan an leilung ngei tur wheat variety thar siam an tumta a kumsom ni hnuwa lotlingin natnai nangam lo wheat chu an siam chuak thei ta bokane hei hian kumsang ka zakwa somruk chawa lo nei nalama Khawvel pumin harsatna ato chu ron sukiang ta ne athil siam chua chu ramhnu fual jok te ta na trangkai taka man turina pe chuak zel boka azar zo tu zinga hian Bangladesh India le Pakistan te po telin
hui thi trampui tuar lo turin an thar tam thei pha ramdanga hral chua thei tur te hial po an nei bokane borlo ka hna thole ahmalak na wang hian kumtin mi tluk le dingon Khawvel nun na chu hum himina omzia anga chu tania anna tho thata wang hian kumsang kha zakwa somsaria khan aphu angein Nobel Peace Prize chu hlan ani bokane Maurice Hillman Montana a lo nei chung ko rethei taka kumsang kha zakwa som pakwa khan Maurice Hillman hi pianga an rethei em awang hian college po akal thei lo thel nge an chung ko ba ka online na hnai te tangkhom chuan microbiology a PhD zir chuak thei turin an chom thei ram thrama chu Khawvelin awan nei puita ne Maurice hian azir chua hnu lok hian tlang hrileng turnatna mi makta duai telin an thi pui thei tur chu ahmu chuaka ahmu chua tanga niko chung lekin adam doi asiam chuak thei ngal boka chu natna chu darponi se a hlau om to don lo tina ne kumsang kha zakwa somnga pasari khan damdoi siam chuak tu company pakhat Merck & Co azom lea heta hian natna sang laka in ve na damdoi chu asiam chuak ta zel boka chungji nga chuan measles hepatitis A le B pneumonia influenza ina thlen natna sang le adangte atela Merck & Co in vaccine an siam chua som palizi nga pariate chu Maurice kut thak na te an ni hloma atlang puin damdoi hmu chuate hi kumsom panga hnuai lam suat tu natna an ni deuh vek boka kumsom panga peltan chuan Maurice hi lom thu hril chi te po ani ome kumsang ni panga thi ma khan choi moi na sang World Health Organization le US atangin thranem takadonga kumzabi somni na damdoi lam thiam na Khawvel ina chuan tolol pakhat ani bokane Alexei Ananenko, Valery Bespalov le Boris Baranov Nuclear power plant chiatna soito chuan arab thak berangai kumsang kha zakwa somriat pakwa Chernobyl thil thlengkha rilruwa aron lang ngalome Khamitrum khan mi singni le sang sari borvel an thi niin kumsang ni pakata Union Concern of Scientists report chuan atar langa mi makta duai tel an thi lo chan chu heng mi pathum te wang hi ane nuclear zungzam apuru katranga ni som nuwa scientist te chuan Ukraine power plant laimu ber akor chu tuya pil mai theidin hmuna ading tian hu chuaka chu athlengani vai chuan tuihu chuan radioactive zungzam apai don tinania Europe le Africa chu achimi puk to maidon ane Europe hei chu mi hring chena tlak lova achuak theidon ti hi physicist terin dan hani bokane Chernobyl thok Alexei Ananenko chau hi heakora radioactive zungzam mundanga paichuana valve omna hrezinga malat heyom chun ania ama ba ka hian Valery le Boris te chuan annu na thapin mi makta duai tel chan himna tur hi an thokta hlotling takin valve chu an hong theya Khawvel mi hring suat mang na tur chu athlen main anti top ta ne van duai thak takin mi pathum te hi karei lo te chungin radioactive lau oman kaya wangin an thia Khawvel chu nuclear zungzam pu runa sataka tangin an chan him tat hungane Genghis Khan kumsang ni pathuma zirchiana aneya muchua chu Khawvel mi hring zat ve ngothi Genghis Khan atha kal zelan ni ti hi neya mase hepa hi khongai nanga midang nun na zuwa ngai poimo angero chuan soi hani ngai lo thunga Khawvela mi hring makta duai somli velzet nunna alo lak sak to ngai ni in Great Khan hi heti lai hian mi run tu zinga chuan environment lamatanga thirin aduam berpol tia ko ani hlau thungane a ko tu te hi Carnegie Institution Department of Global Energy tenin kumsang ni som pakhat khan zirchian na hanneya Khawvel munlia thena mun khatchet run tu Great Khan khan mi hring chen na tamjok chu achimi veka mi hring chen lo na hmuna hian thing atro le wangin Khawvel boruak chia carbon chu nasatakin atniam phani anti chutatrangan chu dan chuan khanalal ramawang hian carbon ton makta duai zasari borvel ngot mai chu thingin an hib lu pha chu tun din hmunatanga chutin Khawvelin kum khata petrol manawanga carbon dioxide apek chua zat borvel tinane alalram hi mihring siam chop Khawvel vongdai tu masaber antihial thina alalram hi zau kher lo se chuan
Khawvel hi chenat lak lo khopin alum dai to don ti hi mithiam te chhut dan ane Alan Turing Computer mu chua konga athatho na saber Paul father of modern computer an ti mai Alan Turing hian tunlai mi te zong nun hi aduang ti lo rual hani om love kan in biak pona le kan na thona khol changkang tak tak te hi ama wangane Mase Khawvel ta na thoji nga chuan kumsang kha zakwa somli chowa bet sleeper kami hi soi mai chi rual hani om love indo pui pahni na lai hania anna ber chu mel ma te thu thon athu tak an thuplat thin chu ani na hai chuania hemi konga hian allies ram te chuan German hovin thup taka thu an thon thanhem fe chu a omzia an lo hai lang to nge bokane chumia ta na an khol siam chua British paitan an man enigma phei chu Khawvel chhanhimtu ati lo thei lowane enigma khol hian reilo te chungin German ho thu thup le khathon chu a phel zung thina khoyange che tan thole don ti chu trangrual pol lam hian olsam takin an lo hre theiani historian tengai dan chuan he khol hi chuam lo se indo pui pahni na khan kum ni aya tlem lo chu ala ole ngei dona kum ni chung hian mi makta duai ni aya tam an thi belle tura chhut ni bokin Germany an chakani ngat phei chuan ram ranga turna anasa hle don ane Turing a hian atna thoro pui taka wang hian choi moine ro a hlo tlem khop mai indo pui pahni na zo hnu loka khan pu ming chiat ni in kum somli pakhat mi lek ni in ama nun na alane Victor Zudinov le Donald Henderson kumsing khachungin variola virus hian mi makta duai zanga borvela suata henatna zong hri kan ti mai hi ram rangin an mani to ka thiam na mangin an lo do to thina ma se an hne thei lo thungane kumsang kha zakwa somnga chhothleng khan henatna bona tan hian sumlama puitu anom lo wangin an hmalak na chuan omzia anei thei meu lo bok Dr. Zudinov hian World Health Organization ina kumsang kha zakwa somnga pariata thut kho manneya tran ruala ngai thu hi aron tlanga puita chat maya hemi hunla hian USSR an deputy health minister ni in ramsang te chu hrui khat vuana an sum le thiam na nei angang te tho khomin zong hridona bepui thlak angai thu asoyane World Health Assembly chuan arot na hi pompuin Dr. Donald Henderson chu malak na mashruai tuata nan ruatane hetiang lai hian zong hri hi kumtin mi makta duai ni borvelin an la thi puizia ngea adona lam ngai tua tu te chuan a hridan dan hi zirchiangin ado dan tur an duan thei phata a chu chuan omzenei zoka zong hridan na pek dan a hring chuaka kumsang kha zakwa somsari pariata chuan WHO hian zong hri chu bawani tian puang thei ta ne hen adna bo ko nga hian kumsang kha zakwa somnga pariata Victor Rotna chu alung phum ni hiala soi thrina ne Caroline Steiner Thisen pek hian nun tam takalo chan him to a mi hring thisen nang hi siam chuwa thei ani lo wangin nun hi ala chan him zeldon ni te poina langane Brookhaven National Laboratory tarlan dan chuan USB ka thisen hi nitin unit sing thum sang ni borvel jet chu man thin ania hei hi omlo ni se chu America ringot po hian kumtin mi makta duai li le chan vevel chu thizia tura ngayane ma se hun masalama chuan thisen in pek thor mai hi dampuya in thipui an tamjok thunga he har satna sukyang tur hian kumsang kha zakwa pakhata khan Austrian biologist physician Caroline Steiner chuan thisen hizir chiangin group ranga athen rangta a b le c a thenin c hi o a thak anita thungane he azir chiana ati chuana thuziak manghian Khawvel chuan thisen in pek laya thikharon in siam chan chu ani na tak a hre theita ne kalathil mu chua hi Dr. Rubin Ottenberg chuan mangchinin kumsang kha zakwa pasari khan thisen in pek na chu avoi khatna tan niwia ka hlotling taka kalpui hanita a Kralathil mu chua hian tun thlengin mi makta duai tel nunna achan chun zom zel tabokane thisen in pek lama sul sutu berania wang hian kumsang kha zakwa somthum khan Nobel Prize in Physiology chu hlan hania hei mai ba ka hian zeng natna hrik mu chuak tu mi pahni zinga pakhat anita zel bokane